Pu Muantea. Kan insem zo a, tunah hian kan secretary mikhual tur te tawp nan an thlah thla dawn a ni. Ania helai hi hei biakin kha a ni a secretary hian a mikhual tur te a fiam a ni aw khi khi an in a nia hei hei hi biakin bul mai kha a nia amaherawhchu kual thei ang ber kalpui vel a ni hma hi an kal a reng ve khawp mai hei mikhual tur te chu rapthlak khawp mai hian kan kal kal chho tawh dawn a ni tihian kal kual tawh khawp mai saw saw biakin kha a nia biakin biakin kha a nia ih biakin tihian reng ve khawp mai an hah tan tawh khawp mai a chimawm ve khawp mai muan te hi maw. Amah chu khi tak hi a inpu chho thur thur mai secretary Mahruai aw hei hei biakin kha ni mai a kan kal bial tep tawh a. Aw hei hi lungchhuan lampang kan leader a ni hei a rum dut dut tawh mai kan secretary hian nga ti teh hrep nge ni hei biakin bul mai kha a nia hei biakin hi a nia aw hei hei hi a nia a tawp tawp ah chuan a luhpui ta an inah hei kan kal bial lo chauh a ni hei. Ai kan secretary hi a sual riau mai hei a mikhual tur te prank ve khawp mai hei kan lut ta chiah a ni pen 20 thum vel lek a lut phei mai tur kha lo prank ve a ni kan secretary hian hei Pu Muantea an in kan lut ta kan lut ta. A nuam dawn a ni an rawn thlen phat atangin ti hian kan han fiam nghal bawrh bawrh mai a ni.